donation an donna wanga lom thu soina ceremony an manna chuan gu heng po an kau chuak tange ya an thopui jang company lama changin jang lu po run tel ve in an chan chin ngot mai chuan zirlai te ti alwa hne a anu pui hwala ni thu te a rinuk mai e kengli te run lu lai chuan gu heng chuan alo mel renga miawini ne pangpar aron pek po chu lakna changa she hau lawa jang lu po in amel reng na lam chu mel ve in kingli mu chuan a mela thin rim na tilang lo turin ain sum hle a miawin gu heng lo bei se ve em tu po chuan gu hengan pangpar ala hau lo chu nuam ti lo mel taka omin jang lu chuan alo la ta hiala zirlai te mol mai chuan an soi du zwal sota miawin chu gu heng na pui hwal a mu ta ka chuan a thenin an lo khonga ya a thenin chaw ti to kan lo om bok jang lu le gu heng te chu mi hausa an ni wang mai moya in nei tur an ni angten an soya a cheni ro in anin mezia le anin mangai ngei an lo ring thunga chung zinga po kingli chanu yan chu tel ve in kingli hnenah chuan anin mezia thu shil rengin kingli ero in thik bok nen chulai hmuna shom taka om reng ai chuan ho masa turin a chwa sana hola chwana konga chuan latlu zuin gu heng po chuan lo mu rengin a chede u ka ma se an sum le man sham kingli po ama a thau chhuakin dom lam apan ta wanga khang a thusha zo zain den apum te chu a in let but buta thik na nen huat na nen na khata ni ber a omdan chu danglam ria wa shibukin a pira thun a pel dai to ti a she suya a rai ani thei maya ngem ti te chu a rel ruwa alang ma saber atoka chuan class po kalman lawin test kit chu alei tange ya yan chuan kingli a mu vele tinge class sakal lo ti so tin a thianu chu angai to hle a kingli chuan a test kit thuruk pa chuan part time na tur azon thu indo to lo shil le tangot chute an ti mek lai chuan go henga motor chu an university campus sa aron tlan luta yan bok chuan ko mu in jang lo wa nei zia mo chu soin a motor atang reng chuan a chabera changa dwana ni ti a chian reng thu te soi siam siamin jang lu a ozia chu a soi top theilawan ni ber kong pui lampana an chuk le mek lai chuan an hmazo na ta gu heng motor chu aron ding ta chata ama poron chuak zuin kingli chu motor lu tura shilin in biak lokan ngai thu a soya yanin makti mel taka alo met lai chuan lova ho ma samai tura shilin zo na a zo bel hlau tak chuan rang takin lu ta ngal motora a chut lu cha chuan gu heng chuan anom samlo mel ema wang chuan do taka asama chu sakin adam lawem ni ti alo zot ngala maseking ni chuan ama angin abe chadu to vak lawe janglo nu pui hwal anei ti a shebok nen ani chu mi te shat lawa khumpui akai pui mai ani thu te lo soi ve makin gu heng po in a ril rom dan she thiamin angai thu tak vak du lawa kingli nom samlo mel ema wang chuan angai to dai zok chuta abeka test kit chu a mu zui le ngala arayam ni ti alo zot phong kingli po chuan a sha lo thu shilin raita se ati tlak ti rangem ti azot leta amita amel kalbok go hengi ro chuan lin hnenah chuan damdo ina shwai turin a shil ngal thwai thunga azo na po chu a chang talawa damdo ina chuan te sang nein ma se van doi thlak nge wa nei thlak kan ti zok don alo rai lo lawa nurse chuan a pirat mu mal lo chan chu ei tur a ei mu mal lo wang ba ka hun bi ne thil a ei lo wanga a taksa chak lo thu te lo shilin damdoi chen khat a chaw tur thu a shila gu heng chuan kingli thil ei thalo ti a sha chuan a haw lek leka mani in ngai to na chang po shelo ni anga in alung oi cha lawe kingli ero in rai tak ta se ati tlak ti rangem ti alo zot thunga gu heng chuan ani te chuan a pian nuwa dule kan ti tla anga alo te da ya kingli in makti mel taka amel ta ka chuan a oma nget takin aron kwa ta zok damdo ina changa an ho tur chu Mrs. gu henga nu chu an la tok zui a fapa te damdo ina a mu thu chu makati ve hle a lin zok chu lo in rol vatin kingli chu an chung te ani thu le
gu heng chuan ama wanga nasa taka achan pui thu te shilin alo phat mar sak zung zunga Mrs. gu po in kingli chu mel tha ti in lin po an kianga kumnga lai alo thok ve to a ring tokin alaka gu heng thil ti chu ati tur ve reng ani thu te asoi ta zo ka thil ei pui tur so min kingli chuan alo phazet nangin gu heng chuan lin chu dokan buk tur ati in akal pui ta thaw thilan ei ho lai te chuan Mrs. gu chuan kingli chu abe seu seu renga gu heng chuan sup lo orderin an ron da chuan Mrs. gu chuan alo sha thiam lo hle a gu heng na order thu lo soin chuta kingli chu ei turin ati zuya ama chuan ei chak na nei le to lo thu shil zuin ei tur pai mai aya ei tur ati ani thu chu a shil kher boka a chuan lama ni ber Mrs. gu chuan gu heng omdan chu makati in angei ve hle a adu lawani chuan ei kherangai lo thu kingli chu shilin kingli ero chuan enge mopala ti in a ei ta thawa Mrs. gu bokin janglu chungchang te churun soi chuakin interview an nei ni khan a ngonga hamna hnu ma reporter ten an lak fu thu le aman boy pui lo se chuan internet lama darin janglu thlengin a hming cha thei thu a shila kingli chuan lo ngai thla uluk ve hle gu hengi ro in janglu ti ani lo thu shilin zo te kol deuh a vul thu a shil ta ka chuan kingli chuan a thil ei chu a run hakal ti ti a chumi hnuwa chuan rang takin school lama akira ngai thu soin a chwa san ta da ya gu heng po in a par thu soin a kham san zui ngal lin le Mrs. gu chau chu om to in Mrs. gu la chuan ama chau ei aya a chel deuh tlat le ngal dorm lama alet le nu chuan yan chuan zo na alo nga hle a kingli po in thiam takin a cousin pakhat a hnuaia a secretary a thok ani thu shilin thil ei tura an kal ho thu alo shil ve maya yan chuan uluk takin an kal na te chu zo tin kingli in a shil chuan makalo ti hle a chulai hmuna ei tura tau chu soilo reservation ti tur powa an nga re ngai chin zia shilin van na yati hle a chumi hnu chuan na pakhata a thok tu adam lo wangin a ai o tu wan zon thu shilin a thok du angem ti a ko mu a kingli chu alo lom hle na a thona hmuna chuan janglu te nu fa ba ka Mrs. gu te chu in mukhomin in ne na tur chungchang vel chu an soi hawa kingli chuan thingpui ron pe in Mrs. gu po in alo la shereng ti sha takin alo benga siam siama janglu chuan engta in shangi an ni ti azo chuan secretary lina ka zena ni thu lo shilin mel chale fel takani thu te chu alo soi ve mol mula janglu chuan ngei om tak hian mi po a hip thelom lo ti sawin Mrs. gu chuan lo zo chang thwaya a party ya Mr. Zhao je an alo shwai chungchang soin naute ang maya a chi thu te thlengin a soya thil in pui tura a som po a adu lo wangin ama wang chuan gu heng point a ho pha thu te a soi ta zela pi jangi zok chu alom lo ta hle pigu ipo chuan lowa chhuak pho turin a shil ngala kingli po chuan sha swal palani thu soi ma se an ngai thadu hau lawa kongka lampan akal lai chuan room a lo lut ve chia gu heng nen chuan an lo in tok zuya a thomno a changin chulai hmuna a thok ti a sha thiam zuya kaltir mai tum lawin thingpui thli sak ve turin a kaulet le ta thunge pigu ipo in a fapa chu a lo kau chula janglu kyanga chutu ra ati chu ngai sakhau lawin ama chuan a chu mak thung ani nei hun turan lo soi thu te lo soi zung sungin thale top lam an lo ro mandera chotia an soi lai chuan kingli chuan thingpui pe in an thu soi ngai sakhau lawin a kut chu a lo zu sak pe ka kingli po phu zokin a in la sang thwaya janglu zok chuan a lo mu ve reng chu ni in thinrim in sum tak hian thingpui chu thlit ve tura shilin kingli in a thlit sak cha tia chuan ron nam luin thingpui chuan kingli kut chu a lei ta peka gu heng chuan ranglu tuka ron thau chuakin a ron boi pui wat pijiangi la in a fanu chau ngai to in kingli film crew lo ti in alo an khum ve mok moka pingui zok chuan secretary kawin damdo in a shwai turin gu heng chu alo shil ve thunga
mase gu heng chuan ama in a hrai thei thu shilin room atang chuan a chhuah pui ngal kingli chuan pon an chhuah ve le damdawi in a kala du lo thu alo shil ngal panga gu heng chuan hrai ngei tum mase na thaw tur a nei thu a hnial tlatin gu heng po alung oi bik lo ina tal om tur a shilin a du lo chung pom ho ta lopin pijiangi po gu heng om dan na wang chuan alom ho lo ti shat takin pigui bula chuan alung oi lo zia chu atilang ve mol mol boka an in an thlen chuan gu heng chuan damdawi hnoi sak ngalin duat takin a chem sak zuya kingli po gu heng duat na wang chuan a chap lek lek hial mai nupui nei mai to tur ani angin an dan chu a rem ber lo ti a hria a mase gu heng ero in chung te wang chawani thu shilin anin kara chuan thian ni na po pakhat ma a om lo thu a shila kingli chu kaltir ala tum chuang lo adwa ta angai sak boka mase le lama a chung kwa an ve miang bok nen ama a thutluk na siam vek thei ani bik si lo janglu po gu heng chan mai tum lawin kingli laka chuan a thin rim hle a laka changa a thil nei ruk sak tuma nga in ata ni hau lo chu hawatin a hle liu jang te chu in hmu puya so min ani nen chuan ra man na te nom takan siam dun ta zui liu jang de la kingli ti chiat vek tu khopaten alo ni ve bok nen janglu chuan gu heng nen anin nei to mai dona kingli ven him reng nan hun anei don lo ti shilin chu hun churem changa man an tum dun hle janglu po in kingli ber a taksa a bol lo to meu chuan gu heng chuan ala du renga ngem ti ilo thli rang ti in be se na sang tak nen an ra man na thlen dik tir tumin an fim khur hle ama seberin kingli chu na rock interview tur angin an thlem chuak ma sapota janglu chuan ne so taka chong khuma a hnuai thok tur chuan atlak lo zia alo shil neka kingli ero in a thiam ve tok ti a hria chutiang wang mai mai hnual chu alo tum lo a ho san ve mak a chhuah hnu lok chuan liu jang de te ho chu bia in alo chhuah cha thu a shila hun tha bo pelan tum lo hle kengli chu tlangwal rualin an kidnapa hotel pakhata shwain chu nga naute ho nen chuan a taksa moina chu chen an tum hle bok liu jang de chuan ompui masak ber tumin ma se kingli ron har thu chuan na sa takin a beilet ve ngala gu hengan a sha chwa chuan atana poitur zia ten awawa liu jang de ero in anoi so hle thunga nupui nei mai to turani ani ve mai mai tan hun anei rin to lo tur thu shilin ani tan chuan hun man puya the thang le mai the bol lo ang lek ani thu a shila na sa takin anin chai zui ngal bok gu henga ho tur chu lin chuan ron bia in kingli location omna chu makati hle thu a ron shila gu heng po in lau thong takin a omna zot ngalin rang takin hotel a ron soilam pan chuan an tlan chuak tak ngal hotel ava thlen chuan kongka chu atlo hong chhuaya room chhunga lo chuan khum nge nga chhuat a lo chunuai liu jang de chu hmu in gu henga hmu chuan ranglu tu ka lo in soifia tum ma se an bul loka man ro om ma saber chuan alu wak nan chuan a hmang ngala ni khoshi lowin om zui ngal bok sofa min khoi su ti soi mol mola mi a ang mai lo chu kingli chu pan vatin nget takina kwa vong vonga kingli ero ala normal thai chuang lawa in lama a hrai ho nu chuan doctor kawin a check tir zung zunga a taksa dam doyan thun chu a chak ema wangin ati sa chak na chu alapa ngai lok theilo tur thu a shila dule tuiluma bol mai turin a shile kingli la a right ti sha tak hian gu heng chu zut kwalin a thlem heu heu mai si a ba chu ma an lu nu po chuan a zut kwal renga gu heng tan chuan in sum chu har sa takani kingli chuan vai roi hian a mai chu chu sakin kumra chung mot alo du to thu apwang taruk maya mase ani chuan tuna nupui dang anei san don mai si a ti in a re ru shi om na chu alan chwa ti ra go heng po a thu soi chuan chhong ve hle in a mei che mangai em in chutiang aka atanga a han chak chuak chu in sum lam alang thei to lawa
ba chu ma hun nom takan man nu chuan kingli po amu hil ta sai sia ya doctor bok chuan ron en le in a taksa la chaklo zate a shil nuwa nakina chuan in sum deuh tura shilin a taksa in atwar zo lo mayang ati zeu boka gu heng chu phuzokin alo oba nak mai doctor chuan nu chuan lin ron lang ve le thungin liujang de te chu a thupek angeya jela an khung to thu a ron shila mase a in puan na a phena mi an nom ngei thu a soi ti le chu po tu dang ni lawin jang lu nge ni thu chu a shila gu heng chu a thin rim hle king le ron har nu chuan gu heng chu in betura somin balcony nuam le zau taka chuan a chua puya gu heng chuan odam tak hian engthil nge a soi du ti chu zotin king li po in thokalak wang nu chuan nupui nei mai to tur ani a anin kar chu ti top mai a du thu a shila ama po in she thoma se chungte wang lom ti in atwar ve sham shama ma se tu na chuan atin to bik lo ti shilin an mani kong ve ve akal sang tur chuan na tak chungin thutluk na asiama gu heng po in aril ru sha thiam mel takin a thutluk na chu nial tum na anei lawe kingli na zia shatu ani miawa chu mai ni lawa ama wang ani na lai chen ala omzuya azir na chata ka zom tur le a una pa in enkol na sen so po atum vek tur thu shil le in kingli chuan tlom thlak ti in alo nyal ve thunga go hengi ro in lu lu tlat lo turin alo shil ve thunga chuta a ipte chang chuan chimoi tak ron phorin a mania atana a le sakani thu a shil zuya ortir zuin ata tura ati to miawa wangin pek nge yatuma kingli po in go heng sha rengnan alo nar ta bik lawa class an kal le nu chuan kum thum chung ngot ama lo ngai zong to tu jaji ming te nen chuan in tong fu in ji ming chuan kar top chu a pian chamani thu shilin kal ve ngei turin alo so ma yan yan zok chuan phur takin an kal tur thu lo shilin ji ming po alom hle ji ming kal son nu chuan part time na tho tur anei thu lom lo takin yan chu shilin yan ero in an chwa dun lo na are to thu so yin in ti hadam ve nan ti in lo ngen tlata apom le tange nge kar to pa chuan jiming te ina po chuan an kal tange ya ma se party an bo sai dan chu makati rawa yan po in party ai ma in propose tum na angati thu so yin rin ange in jiming chuan kingli hnenah chuan adu zia shilin hun rem chang pe ve tur chuan in ngai tlom takin ron ngen tamaya kingli po in makati in chan mai ngai na ashelawe jiming chuan in ngai to na hun kar khate mo thakhat kum khat po ni se a nga thei vek thu chu a shil ta zela kingli po chuan gu heng nen anin kar anti top to boka zom na dang siama malak tum chu swal ani lo thu in shilin jiming hnena chuan in sha chang ma sapotila ti in an la in sha chan tok lo thu shilin be se takina thla a thilan ei lai chuan ba chu man loka du thu shilin jiming chuan na omna a shil ngal thwai ba chu man na achanga aron chwa chuan banga go hem thalak lawin tar kwa mai chu a mu a mak til tuk hian enin chu in chu go heng te in ani thei mai ngem ti angai to a chuta banga chuan bo moi tak ama nu ngei po in anei chu mu fu in khoi mai tuma aban lai chuan pigui o ngei chuan aron kawa phuzokin kingli chuan pigu idin na lam chu amel ngal pigui chuan jimingan achian te ashwai ho do na ti khan ani alo be sei mi alo ti in engwanga amung ra khoi lo tum nge ti azot zum boka kingli chuan angai dik lo mayang ti hlawin abom mu ang chia chu anu in anei thu le asha chen chak wanga en tum mai ani thu alo soi thwaya pigui chuan makti mel takin alo en ngal anu in anei ve amoti in zot nun le boka kingli chuan anei thu le achunga chuan gold ban bun le thala ka om thu soi le zelin pigui chuan rang taka run pan tai ngalin anu minga zota kingli chuan luji yu ani thu alo soi cha phei chuan amit tu tling ngal pama yan le mingje te fanu mo ini ti in akwa tangoi ngoya anu nen chuan anin kom ngei zia le an thalak te chu mu in amit tui chu atla le chin
gu heng a ron ho chuan king lia mutel ve chu makati hle a jiming chuan thil omdan te lo shil ngal zung zungin hun rei tak a zon ngei mai kha tuna chuan a mu to thulom takin a lo shil pigui po in king le ku chu a wan reng to maya jiming a thian nu lo ni le zel te chu lom hle in chuta a du sakna lan tir nan tlere uman tau tak tak chu a ron lak tir boka a in me tur te chu lo ko mu zung zungin king le chuan amana tam om si a chu tiang ing pek chu angai lo ti in polite takin lo nar ma se pigui ero in a godmother pek ani thu shilin a tilui ve tlat chumi hnu chuan a huan lama thingpui in ho a rot le tabok jimingan huan lampana king li a shwai mek lai chuan gu heng chuan lo kawin in lama an mamo thu a shila jiming po chuan kaldan tur shilin ale san le ri phot king li kalmai tur chu gu heng chuan ding turin a ti muka a ron pan hnai ngal a ka zen nen anin kop chung chang bok chuan a ril rual lo ani nge yang top turin a ti ngal bura king li ero in anu chan chatak chu piku I ani angin a ril rutin sak a hlo thu ngei om takin a lo shil ve thunga gu hengi ro in an mudun to thu soi ma se king li chuan jiming a kop theilo na chan a she chuang lawa gu henga thin rim chuan anin kop theilo thu chau soin jiming po rampo na a thon ngal tur thu a shila king li la chuan midang a kop le mayang ti in gu heng ti thin rim chu a lo chak ve hle a gu heng la in thin rim takin college a zo ma chu tu ma a kop theilo thu a lo shil pung pung nuwa a kal san zuye thingpui nin ho lai chuan pigui chuan wantlang mu a king li chu a go doctor ani ange ya phau chua a du a gu heng chuan a lo rem ti lo bur nangin anu chuan angai poimo du lawa king yan in enkol na po ama in angai to vector thu king li chu shilin a chan chaber fa te chu angai hlu in angai poimo thiam em ma wantlang ma a soi chua po king li chuan a thu ani thu in gu heng du lo zuang ani ti a sha chuan a chang ve takhera gu heng lom lo taka kal san tum chu anu chuan kau zuin jiang lu betur le jiang hawin in ne na chung chang voi tam an lo kol to thu te chu a shila ani ne na po ti khotlai hau lo turin a au zui lom bok